Ni 12 September. Ni 12 sanghnih leh 11 thawhtan ni. Tunah tak hian chawhnu dar khat leh minute 20 a ni. Vawiin chu chhinchhiah tlak leh zualna chu ramri ban kan phun mek a ni. Aw hei pillar pakhat hei hetiang hi hei pillar number 2 a nia saw lai ramri ah sawn number 1 tikhan pillar pariat vawiin ni hian kan phun a ni. Tin tu kuminah ringawt pawh July thla atang khan vawiin hi vawi thum helai hmun hma teh fel tura Revenue Department te nena kan feh chhuahna tum thumna a ni tawh a. Hei bak hi chu feh chhuah ngai lo a fel thei turah kan beiseiin kan duh hle a ni. Tha khawp mai. He hmun hi chu kan ta ngei turah kan ngai tawh a ni. Tunah hian vawi khat kan kual tawh a, hetin a pumpuiin hmaruah chu kan kualna a ngai bawk a, let leh a, a bul atanga helai mual lehlam teh turin kha rup khat an thawk thla leh a ni kan hruai tur. 22 an inchhun thei. Ha! Aw bag bearing in maw? Ka buai lukhum khum chu pu nghak a ni. Inkhak an tih pawh hnial te an kha. A bag. Tunah hian ramhnuaiah kan awm mek a, kan chau le. Kal phei pep pep mai a ni. Tuna rambo ang maia lukhum sen khuma se biah biah mai hi ORS a ni a, hei tlangval sawma te.